A hmasain hun tha min petu kan Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Hei vawiinah thupui neiin thu te han sawi ve leh lawk kan duh a, chu ka thu sawi tur chu Krista rilru leh mizia tih a ni a. Vawinia hian Krista rilru leh mizia tih sawi turin chakna ka nei lova, thlarau lamah te, tisa lamah te, Ka hriatna a tlem em em a, vawiinah hian ka thiam tawkin Krista rilru leh a mizia tih kan sawi dawn a ni. Hei vawiinniah hian kan Pathian Krista rilru hi a hriat fiah hi a har em em a, Korin khua mite hnena tirhkoh Paulan lehkha thawn pakhatna pung hnih chang sawm parukah chuan keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni a ti a, helai te hi kan ngaihtuah a, Keini erawh chu Krista rilru a kan pu a tih theihna dan hi kan ngaihtuah a, a ril hle in ka hria a. Krista, Krista rilru leh mizia hre tur hian eng mi nge kan nih a ngaih tih te hi vawinia hian kan hriat a ngai hle in ka hria a, tin a sawitu ngei pawh hi ka tling lo va, Krista rilru hre pha khawp tur hian ih nge dai zauna erawh ka nei lem hlei lo va kei pawh hian Krista rilru kan pu a ni ti thei tur chuanin eng pawh ni sela a hmasa berah chuan Krista Thlarau Thianghlim nena ang khata eng nge innel taka kan inpawh hmasak hi a pawimawhin ka hria a. Pathian rilru hre chiang tur chuan vawiinah hian unaute u Krista hi kan hnaih hmasak a, kan kawm tam a pawimawhin ka hria a. Entir nana ih tehkhin thu pakhat kan hmang a, mi pakhat chu a rilru leh a mizia kan hriat chian dawn chuan kan kawm ngaih a ngai hle dawn a ni. Ih thiante pawh hi kan hriat chian tluk tur chuanin enge nitin leh zan tina kan inkawmna ah hian rilru leh mizia chu kan lo inhre pawp chauh thin a ni. Vawinia hian Krista rilru hre tur khawp chuan keini pawh hian Krista hi kan kawm, kan belh tam, a kianga kan len tam na nak nak chuan Krista rilru hi kan lo hre dawn a ni. Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni. Tih hi hre tur chuan Krista nena kan inpawh tam a ngai hle in ka hria a. Vawinia hian unaute u kei ngei pawh hi Krista nen hian ka la inpawh tawk lo, a rilru pawh hi ka la hre famkim lo a ni. Chuvangin hre famkim thei turin thlarau a ka awm a ngai ni. Tirhkoh Paula'n thlarau a awm rawh u, chutichuan tisa lam thil te chu inchak dawn lo a nia a tih ang hian vawiinah hian Krista rilru hre tur chuan Keimahni hi kan inpek muhlum hi a pawimawh hle in ka hria a, eng pawh ni se Krista nena leng duna a mi sia hre chiang tur chuan keimahni mitin mai hi kan inpuahchah pawimawh in ka hria tih te ka rilru an awm a, tin a mizia te pawh hi sawi tur tam tak a awm a, a rilru chu sawi loh a, a mizia leh a rilru hria te chu zawlnei enge Bible kan en chuanin Zawlnei te hian Krista rilru leh a mizia te chu an hre chiang ber awmin ka ring a, nichin a ka sawi tawh ang khanin mi pawh saw mi saw eng mi nge maw le, enge a mizia le, enge a rilru le tih kan hriat duh chuan nitin zantina kan kawm tamna ah chauh hian a kawm tamtu te chauhin chu mi chu a rilru an lo hre thei dawn a zuk nia. Vawiin hian unaute u, kei leh nang pawh hian Krista hi thlarau a kan pawh tam Na nak nak chuan engvangin nge Krista rilru chu kan hriat loh tehlul ang tih hi ka rilru an awm a. Tin, Krista rilru lai hi sawifiah kan duh a. Kan Krista chuanin, kan Pathian chuanin thianghlimna te, takna te a duh em em a, hmangaihna te nge eng enge tam tak sawi tur a awm a ni chu laiah ringawt pawh chuan chu Krista rilru chu keimahniah nitina kan insiam thar tam hi a pawimawhin ka hria a, hre thei tur khawpa kan biak tam hi a pawimawhin ka hria. Krista rilru chu eng nge ni ti dawn ila, a dai zau lo tan chuan, a dai lo tan chuan sawi ngawt ngaihna a awm lo. Kan thenawmpa rilru sawi dawn ila, ih eng nge a mizia te sawi dawn ila, sawi tur a vang khawp ang, a chhan chu ka kawm tam loh na nak nak chuan sawi tur ka hre lo. Vawinia pawh hian Krista rilru ka sawi dawn chuanin, a ka dai chhun ram ram kan sawi ang a, hmangaihna te eng nge ih ih tam tak a awm ang, takna ah te a ni ang. Chung zawng zawngah chuan Krista rilru phawrh chhuak thei tur chuan nitina ka theih tawk a, ka kawm ve na ramah pawh hian ka dai zau chu ka ti lo, ka dai chhun chhunah hian Krista rilru ka hre ve niin ka hria a. Thianghlimna te duh a, ani chuan a rilruah chuan takna te nge thinlung zawng zawnga amah ih ama rawngbawla takna nena amah ih ama hnena tlu lut tur hian min duh em em a ni. Tih hi kei ka rilruah an lang ve a, chumi ah chuan Krista rilru a thlirtute pawn tam tak sawi turin hria ang, kei aia dai zaute pawn tam tak sawi turin hria ang. Amaherawh chu unaute u vawiinah hian Krista rilru hre tur khawpin i puh ang u tih hi ka rilru an awm a kan sawi ni sela. Tin, a mizia laia hi a sawi tur te pawh hi a tam hle in ka hria a, Krista mizia hi a mak khawp a. Ih ah mi thenkhat chuan Pathian hi hlauhawm leh ṭihbai awm ang tein an sawi ṭhin a, amaherawhchu kan Pathian hi hlauhawm leh ṭihbai awm a nih kei chuan ka hre lo va. Pathian zaidam leh hmangaihna khat a ni a, ka ngaihtuah ṭhin. Kan Pathian ih zia hi a mizia te ih enge a nungchang reng reng hi ka ngaihtuah a. Tiang em em a Pathian ropui lei leh van siamtu kan nei a, amaherawhchu a mihring siamte zingah ih kei ka ngaihtuah ṭhin. Ih ka thil siam te zingah hian ka tal duh hian ka ring lo va, entir nana ih eng emaw thing hmang ten toys te siam ila khang te kha be bul bul tur leh kawm tur hianin ih ka inphah hniam duh hi ka ring lo a ni. Amaherawh chu kan Pathian ih eng nge a nihna hi a ti tlawm thiam ka ti a, a mizia leh a rilru reng reng hi ka ngaihtuah a, tin mihring te a siam a, chung te pawh chu thian ang maiin a bia in a kawm mawlh mawlh mai a ni. Vawinia hian kan Pathian mizia hi a mak ka ti a. I hriatthiam te pawh a har dawnin ka hria a, nichin a ka sawi tawh ang khan a rilruah ka sawi tawh ang khanin enge amah nena kan len dun tam na nak nak chuanin ih a rilru leh a mizia hi hriat loh ngawt theih a ni lo va, kan hre ngei ngei tur a ni. Chuti khawpa Pathian ropui lei leh van lal ber heti khawpa inphah hniam thei kan nei nih chuan unaute u, vawiinah hian ah kan inphah hniamnaah hian a mizia te a rilru te kan hriat theih hi ih a rinawm tlat a ni. Tin, ih nichina ka sawi tawh ang khan Pathian ṭihbai awm ni ten kan sawi ṭhin a, mi ṭhenkhat chuan amaherawh chu kan Pathian hi a ṭihbai awm lo va, hmangaihna khat Pathian a ni a, min tlan turin a inngaitlawm a pawi ang hial a thu zawmin a lo inphah hniam a ni a, chutah chuan kan tan tuar thei tur khawpa intei tein a lo awm ta a ni. Chutiang mizia, Pathian mizia nei kan nei a ni. Chu ih. Dawh nge dawh thei tak Pathian a ni a, tin a ziak dangah phei chuan kan ral hmang mai a ti a, Hebrai bung 12 chang 24 phei chuan kan ral hmang mai a ni a ti a, chutiang kan ral hmang mai a nih avang ringawt chuan Pathian hlauhawm leh ṭihpai awm erawh a ni nghal ngawt lo va, ṭha duh hauh lo te chungah a thinrimna lantir ṭhin Pathian chauh a ni ṭhin a ni. Hmangaihna khat Pathian hlawm tawp mai a ni, thinrimna khat a ni lo. Nel awm lo angin mi thenkhat ten an sawi thin a, kan Pathian hi. Vawiin hian unau te u kan Pathian hi a thinrim reng Pathian a ni a ni lo va, hei ka tehkhin thin a, pa in fa a nei a, chu pa chu Pathin che em em leh thu tha reng reng sawi ngai lo, i fate hmangaih ngai lo, nupui fanau te uap lum thei lo khawp a, thinchhia leh hlauhawm ni ta mai se, i thil dik a ni dawn lo va, chhungkua lo awm thei dawn lo a ni. Amaherawh chu a Kan Pathian hi Pathian zaidam a ni a, hmangaihna khat an a fate pawh an bawhchhiatna ngaidam thei Pathian, amaherawh chu chance a pek chhunga tha duh hauh lo te chunga a thinurna lantir thin Pathian erawh a ni thung a ni. Vawinia hian kan Pathian hi ih enge Pathian kawlh a ni lo a, Pathian zaidam tak a ni a, a mizia te hi kan hriat thiam theihna tur chuan amah hi kan pawl tam a pawimawh hle in ka ka hria a, vawinia hian takna nen Thinlung taka Pathian kan dawrna ah, tlawmna nena Pathian kan dawrna ah hian Pathian mizia leh a a nihna enge a a kalphung zawng zawng a rilru te kan hre thei dawn a ni. Tin kan Pathian hi ah ih enge rawngbâwl ngaina mi a ni a, rawngbâwl hi ka chawtui ber a ni, ka pa duhzawng tih hi ka chawtui ber a ni a ti thlawt a ni. Chuvangin Pathian mizia chuan rawngbâwl Lal Isua'n rawng a bâwl a, a tui em em na ang hi kan tui ve na ah hian a rilru leh a mizia te hi kan hrethiam dawn a ni. Chuvangin unaute u, vawinia hianin Isua hi i bel tlat ila, a mizia leh enge a nihna zawng zawng hrechiang thei tur khawpa amah hi kan pawl tam a pawimawhin ka hria tih te kan sawi chhuak duh a, ka khat liam lo ka tih tawh kha thlarauah hian ka awm tawk ve chuang lo kei pawh hi ka famkim lo, ka hriatna te tlem a, a thu te ka hre reng thei lo va Bible thu leh chang te hi. Chuvangin ka ka hriat chhun chhun leh ka dai ramah hian Pathian mizia te ka hre ve riai riai a, ih kei aia hria leh ih enge chhiar zau te in ni a, thil hre reng thei te in ni a, chutah chuan Pathian mizia in hriat theihna tur hei zawl nei te ah hian a chiangin ka hria, an ni te hian Pathian mizia chu an lo hre hle ang tih hi rinawm a ni. Vawinia hian nang leh kei pawh hian Pathian mizia a hre thei tur khawp chuanin kan pawl tam a pawimawh, kei pawh hian ka la hre famkim lo a ni tih hi ka rilrua a khat em em a. Kan Lal Isu Krista pawh kha ram thianghlim a fan lai te pawh khanin mi hausa te, mi rethei te pawh a pal chhuak vek mai a, tin chutih rualin a mizia chuan i rethei te thlahthlam ngai lo leh hmeithai te kalkan ngai lo Pathian a ni a, tin i nge Pathian. Kan Lal Isua kha a huaisen thin hle in ka hria a, Pharisai leh Sadukai te pawh a hunah chuanin i chilh hrep mai thin Pathian a ni a, i an rinna kawng leh an rilru dik loh chuanin khak fawk thin Pathian pawh a ni ve reng bawk a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria a. Chutiang ang chiah chuan keini pawh hi kan mizia ah hian i Amah ringtute hi mi ngainat awm kan ni a, tin, thil dik lo te i enge thup bo ching mi kan ni tur a ni lo tih hi a mizia atang hian kan zir tel a pawimawh hle in ka hria a. Kan rawn sawi ve ni se, tun atan chuan duh tawk leh phawt mai la, ka hre famkim lo a, ka hriat chhun chhun te kan rawn thai lang ve leh ni se, engpawh ni se kan duh.